ngai thatu te chibai levek ule ton chuma kan case en hole tura chuan Washington lam I han hoi ve thung don te ang kasanjai le aphir o naw pa ro pate chu no pangdang ang bokin thlasang thon tho soilavin an nileng theilo ani ber an pin dana chuan in kharkipin eng an ti thim nuwa pona in kho chung chuan a uro pa chuan thon tho te soin thon thu soi thiam taka te point ngai ve hiala chuta a thon thu soi piang te chu kasanjai chuan alo hlawin alo te twar boka tin amaro pangai po chu khumhnoi atilotin thlasang le mate achang thol engi a soiti po shiat lavin a han phun bulbul vela achang chuan cartoon movie a Scooby Doo te chu endonin achang tu te zinga tuber chunge thlasang anga lo chok tor tia te chuan anin hnial le ria chutiang chuan u naw in kom ngei tak ani ati thei ome chuti lai chuan ropale kasanjai te no pi Mary Smith ero chuan afaten le khabu chiar tam se ati awangin robot wala le khabu se ang te chu ale sakve fo boka ti chuan kumsang ni pali alo her chwa chuan kasanjai in thlasang movie le thon thu atui puina chuan amma huna kongron hong chawin movie pakhata reilote inlan ve thein hun rem chang a hmuta hlau maya a film chan chu hlotling vak lo ma se a uro patan ero TikTok tling thungin anaw kasanjai hne na chuan film achan ve theina tura soipui turin angin ve te sek maya kasanjai po chuan alo soi saktor thote shilin chuti rwal chuan achang ngei don ani ti ero atiam theilo thote asoya chu chuan ro pa chu ati hlim ve hle thin ani chuti mek lain an film channa an ho tu kolindat li le kasanjai te chu anin hnim hnai chhota hle a anin milviau tak nuwa phei chuan anin de te hial mai ma se thlanni emovelek nuwa in chen le in kolindat li chuan film chan thiam tho Rebecca chu tongin angai zong zuya annuwa phei chuan an cheng dun zui ta hial ani ome chumi nu August ni somni panga kumsang ni somnia kasanjai chu tuma shilshi masalavin akarin achhuak deya tuma in akalna lam shilavin a phone po chang mi alwa chumi ani awang chuan achungte mang angin police se an ba shil chuan an ni chuan puitling ani ve to awangin akalna song soizil kher tul lo ati aniang ti in report ero allo siam saktari lawa ma se kasanjai nu chuan chutiang ani chu aring ve thei hau lo afanu chuan to swal atok ngei nia ringtlatin police ten report an ziak lut harlu tuk chu adem hle a chuta chuan heng police that chetak tak hian a hun taka na tan se chuan ka fanu hi nungdamin kan hmuliang ti in asoi chuak nge ti chuan kasanjai bawa tanga ni thumnia azon na chu tan chawin akar chu miri theiwenga le noya hmonia chu vele nu chui tu te chuan enchiangin akar kong khar chu alawin kallawa tin achabi po hmuni in akar chunga chuan alo omreng maya amai ro chu akar nei tu kasanjai ero a omve haulo mai chuta kar lo omna chu miri thei cheni in nei lo hoten rianana an man thin na hmun ni in ni tin in sol boy an omrenga heiwang hian akha tokin police te po an local photo thin chutiang hmuna kasanjai kar an hmu chu thilmak tak ni in hria thiam har an ti hlea hemi nu hian nu chui tu te chuan chulai hmuna omde chu an kom kwal veka ma se tu ma in kasanjai an hmu thu an soilo thung chu mai ba ka chulai hmuna mi te chu nilenga roi thin ani deuh vek nen an chana pe po chu thil om ve tak po ani thau mai chuta a phone signal man top na ber an han chui chiang le a heta hian wa nei thlak takin akar lo omna bul mai tui chunga a phone chu hmu ani a ma se ama kasanjai ero hmu alani ve ta chuang lo ani chuti lai mekin kasanjai nu pi Mary Smith chuan a fanu bona chu atwar na hle a chuta chuan arai thole tunu anei tur thu te ba ka atunu omna tur nauti khum alei thu te asoita a chu tak chuan hu chui tu ti tan chuan thilbing ver tak aloni tlat mai amai ro chu anu chuan kasanjai naw paina pa chu tungi ani ashiat lo thu asoya chuti rwal chuan tu emo ming nei lo number long nen anin be fo te chu asoi the thung amai ro chu hu chui tu te chuan me chenau pa in anaw pai chanchin chu tu ma shilawa azep char thei an ring ve haulo maya ti chuan a thianu hne na tangin kasanjai arai thole anaw pai chu kolindat li fa nge ni ti chu an she thei ta hlau mai heta hian kolindat li hian kumsang ni som pali khan kasanjai nen anin chena tanga kumsom panga hnuwa abial nu hlui kasanjai chu Facebook kal tlanga ron bile in chuta chuan apa boral thole
anupui nen anin kar a that vak lo thu te aron shila chumi awang chuan kasanjai po chuan abial pahlui chu in hmu puya chian anga engkim soipui le atorna te hnim adu ta a chutiang chuan kolina chu in hmu puya asom ta ngeya ma se chutia anhan in hmule ta chu in nei chhole ta viawin anin zui le ta nge aloni chutia inzui ta chu kasanjai chu arai ta tlat mai amai ro chu abial pa kolina chuan fanei adu to lo thole anupui rebecca in nawa pai thei to lo awanga a hlim thote a shilfo thina wang chuan arai tho chu zeble tatlatin anu a phei chuan abial pa kolina po chu then adu ta a ma se in chen tura chuan nam siam tur a hriat lo emawangin thudik chu a hrile ta zoka ma se rin lo tak main kolindat lia chu alo lom lo hle ni in kasanjai thanu chuan a soita ani chu thu an hriat nu chuan nu chui tu te chuan kolindat li che ne in kong khar chu an vakik data chuta anupui repikai chuan kongkaron hongin anni chuan a pasal thian hlui anga in chalin an ba bita a chuti lai chuan kolindat lia polo chuakin ani ero chuan police anni ti a hriat ngala wangin kongka kharin pona in biturin a hruai sangngal dei mai chuta chuan kolindat lia chuan anupui hriata an ron phormol pholo awanga alom thote soiluamin kasanjai aboti alo hriat thole khoya nge akalti po a hriat lo thote alo se zungzunga tin abonia kasanjai chuan aron biak thole a unau pa ropanena anin hauchiam thu aron shilni in asoya chuta chuan ani chuan a unau pa chu awa biak thole engkim soifil vek tura thuron apek thote asoi nge a amai ro chu thu chu kasanjai unau pa ropanena tanga an hriat to tho wangin police tan ero thilmak ani vaklo khaminia khan an unau chu anin hau nge ya ma se annuwa kasanjai chuan a uro pachu bia in thil soidun pui asoma amai ro chu ro pachuan tloma la in anau chu alo hmudu lo alo ni khati lai khan anau somna kha lo nar lo se chu aladam nge om si ti in ro pachuan ain cher thu te po asoi nge hengba ka hian kolindat lia chuan apa in repica I angai nat lo thu soin kasanjai ero angai na thle thu asoi thunga chuwan chuan apa boral nuwa po adu thu sam anga kasanjai chu wa bipopli ani thu asoya amai ro chu anin ngai zon thatle thu anupui repikai laka azep ero shemhmun angmaya sheom ani thu asoi telbok ani chumi hnu chuan officerin kasanjai arai thu a hriat lo azo chuan alo shelo hle a tu fange ti te in azot le thial ani ome chu mai ni lavin engtik nge a hmu nun ber ti an zole chuan thlathum lai biak po anin biak to lo thu in a chang boka tin kasanjai chuan anin ngai zon le na in thupreng renga nun chu a pe to lo awangin le mi padang tongin akal santa a angai thute a soitel ba ka kasanjai chu aladam anrin le rin lote azot le zok nge a amai ro chu nu chui tu te chuan kasanjai phone tuya an chhara tang khan tu tu nge abiak thin ti te an chui thei ta hlau mai ming omlo phone number kasanjai nu in abi fo thin ati po chu chui chiangin atopa chuan kolindat liangi alo ni reng maya aboni po khan anlo in bengi ani ti po hriat ani a ti chuan hengba ka hian kasanjai kar an huna bul train station a CCTV camera an chekna a mi pakhat kut korbun amai scarf atuam le lukhum par khum alo langa chupa chu reilote coffee dora lutin aron chuak le a chumi hnuwa motor park na kalin kara alu hnuwa atlan liam lai hmu ani boka chuta chuan a number plate an han chui chiana chuan kolindat lia kar ngei alo ni le tlat mai chutia an thil hmu chhuaten kolindat lia an ko tak zela chuan a in dap phalna nen kolindat li in dap tur chuan an vakal le a heta hian a in hnoya te chuan kasanjai ruang hmu in be se hle ma se an mu zo talo a thu thleng te chu an ui sathiam hroi chuan an hnim thata chu nu chui tu te tan chuan alam ang mai ani si hemi hnu hian kolindat lian no pui repikai chu komin opasal chu twal thatu ani arin le rin lo an han zo chuan arin lo thuin alo changa chutia finfiana fel fai tak anei thei tak lawa chuan kolindat lia chu hanman ngot thei ani tabik se lo chu chuan kasanjai nu le au nau pa ro pate thin ati rim hle nge ani amai ro chu kolindat lia man theina turin ama kolina chu an han chui chiang vele a heta hian ni somhni panga ogas kumsang ni somhni jingda ruk le achan veya dor pakhata CCTV atangin kolindat lia chuan
in chung ti faina chemical thanem takle garbage bag lian tak ale ti hriat ani a hemi nu hian a phone an chuina chuan chumini chuan kasanjai message dongin a in aron pan mek thu in a reply a heta message te hi kolina chuan delete ngal ma se police chuan an mu chuak le ta tho alo ni te chuan kasanjai le kolindat li phone signal chu chhuile in chumi jinga chuan kolina ina darkar engemaw chen anom ti hriat ani a no dewa phei chuan kolina phone chu off ni in kasanjai phone ero chu off alani lo thunga hei hi an off thei ngilpal ani arin om ta hle bok topa nu chuitu te chuan an thil hmu chua an khai khom don ta a heta hian train station a CCTV camera a an thil hmu atangin kolina chuan coffee dora akal zoa in thiarna alutin akut le thuam hno a thisen kai te chu asil faya chumi zo kasanjai phone signal an chui top na dila akal le ti hriat ani a hei mai ba ka kolina kara nu chuina manro an da atangin kolindat lia chu kasanjai phone an hmuna dil pia ramngo akal ti hmu chho ani te boka heng wang hian chulai ram chu dapkwal e zungzungin atopa dila tanga hlawak lawa garbage bag lian tak hrui in chon thisenin abol ngoi chu an hmu chhuak ta hlau mai an til hmu chho chu aum da na tang chuan ronge ni ti hairol ani lo amai ro chu ruang chu alo chhia deu to awangin tungi ani hria thei mai ani lawa anjir chian deuh hnuwa alu chu na taka chhut ani ti le ata tu chu kasanjai ta tu ne nai nang chia ti hmu chho ani ta ani ti chuan chumini la chuan kolindat lia chu man ni in anu pui rebekai ero chuan engma ashat pui lo thu asoi wangin thu boy sem sak ani lo thunga tin kalindat lia po hian tuala that nge ani ti fin fi ana fel fai tak an nei thelo ta ka wangin kumsom ni paruk chung lung ina tang tura shim ani ta ani